Christian te jinga in hial na chok chuak tam ber tu pakhat chung chang hi tun tum chu I han soifia don te ang khovel top ma in isua alo kal le anga ami te hne na shwai don ni chu mi huna chuan ama ring lo tu te chu kalsana omin he khovela hian nut chia in an don ti thu awangin Christian te jinga ngai dan sang apian pha na sa hle a engpo ni se tuna ka video hi ilo erani chuan mi thiang hlim lor chu alo la thleng lo ti na emo alo thleng reng to a lor zi ngai tel velo ti na ani thei bok mi thiang hlim lor chu enge nia he thu hi khoya tanga kan hriat nge mi thiang hlim lor ti tong kam hi tun hu dewaron lar ania kum zabi som pakwana a America rama Christian na thlipui atle lai vela tang khan I han tran chau pot teang tun tuma hian mi thiang hlim lor hi abul thuta tangin fia felfai takin kan soidona Bible in engtiang in nge min zirtir ti te po kan soi bokang Christian to phot chuan engtika emo khovel hi ala to vekang ti kan ring veka he thu hi fia takin thu puana zialan ani a chu mi huna chuan thil rap thlak tak te kan khovela hian thleng don ani ti po tarlan ani bok topna ni a chuan angil ten totoro tana hamanga lirna satakin ang hinga topna thukeng tu sakor chungchuang pali te lo langin tuifin ria ta tangaram sarap thlak eltiang alo chu tur thu te kan mu a he hun hi mitakan mu emo kan damlai a thlen ingat chuan arap thlak khopang ma se lauhlek su heng zong laka hian himna kong a mai thei ania Christian pengthen khatte chuan chu hun lo in tran ma chuan Isua lo langanga ama ring tu te chu a hnena wana hruayanga ring lo te chu thil rap thlak tak ma chon tur chuan kalsanin hele ya hian anom don ani hei hi mi thiang hlim lor kan ti tak mai chu alo ni ta ani mi thiang hlim lor ti tak hi chu atong kam shim a hi kan she fo to in arin oma iril ruwa chuan mi an bo duakanga kholai te are vekanga e khovela ta hilak bo an ni don ani ti ini ngai tu mai thaya van lo in hong anga eng lo chukin ama ring tu te chu enga chuan an thok chawang alien abdak chonong deu aniang chumo chu tiang ang tur te po chuan I lo ring te po ani ma na Catholic ko ran phei hi chuan mi thiang hlim lor chung chang hi an pom lo mai ni lovin an hnol fit thlatrak ani maro chu Christian tam tak te chuan mi thiang hlim lor hi khovel top in tran nama saber tura an ngaya zabi som pakwana a Christian na bo ruak in aron ken tel chau kha ani aron tilar tu le atong kampang masaber tu chu English pastor John Nelson Darby ania ani hi pol chuak pakhat pai mouth berwena an how to pa berani a he ko san hian khovel to phun tura hian ngai dan danglam tak mai an ron nei chho ani an ko san thurin so nge nan hian in nga na an nei ve a kha to bul adama hun lai tang khan khovel hun hi an then thlia tu na kan hun man lai mek thleng hian mun rukan thena chumi nuwa chuan hun dang lo tur rin pakhat an nei le a chu khovel top le ro rel na ni lo tur rin na ani engtika tak chu hun chu in tranang mo Darby chuan Isua chu khovel top tak ma in rei lo te alo kal le anga chu mi alo kal chung chuan ring tu te a hnena van rama hruai don ani ati a chu mi rei lo te alo kal chung chuan ring tu te chu a hnena van rama hruai don ani ati a he thu teng het tur hian Bible chang in nga na ania chu a in nga na chang chuan mi thiang hlim lor chung chang hi a soi nge yani ati ani Thessalonica thon khat bungli chang som pasari thu hi ain nga na ber pakhat chu ani a Poland Isua local le tur thu Asia khan ani Isua ring to boral to thana zal to te chu akai tho hasa anga ring tu nung damala om te chuan mithi thole te chu zuin chum zinga Isua an tok don
helai thu hi mi thiang lim lor ati tak ber chu ani a darbian helai bung le chang thu uluk taka a han en hian mi ten an lap mu lo le an hriat ngai lo thu in thup uchuak ni in ai ngaya Christian te chandam na ni khovel top ma alo om tur ati chu amu chuak ta ni in ai ngai he mi bung le chang chau lo po hi chang dang in nga na le soi bi soi ngun deuh bi ania chu New King James Version a Korin thon khatna bung som panga chang som pani a Poland Isua local le hun tur asiana thau khana ani Korin ziak le Thessalonica ziaka local le na chung chang hi in ang lo shet ma se atum ero athum mun ti kan siang darbi ngai dan trom pui lo te chuan khovel top ma a abi karau rel na om tur nia asoi chu an pom velova darbi a Bible chang in nga na po hi mi thiang hlim lor chung chang ni lovin a local le huna khovela mi zong bithi to te nen lama ro rel nam ha chon tur kan ni thu soina ani anti ve thung chutianga darbi ngai dana mi thiang hlim lor lo thleng tur asoi chu England lam Christian ko sante chuan an pom lo hle maya ma se abeidon pha chuang lem lova Atlantic tuipui pia lam sa khotin anjalen na hun zo ka chuan mala ka tumta a kum zabi som pakwana a hian US chu harnai na tuam na sa em maya ko san le pathian thua harna chuan mitin mai chu a hong heti laya mi puiten an tuipui ber chu evangelical churches hawan ni a heng ko san te hian chandam na chung chang chu an tuipui bera Isua chandam na le ami te ring tu te anhe na aswai don ani ti thu hi an tuipui ber chu anita ani an thulo tuipui sa le darbi zirtir na thar chu a inzul em maya chu wang chona zirtir na po chu karlova alar chhauta em maya hemi nu tang hian ko san then khat te chuan ko san thurina te an lalu ta a Scofield Reference Bible Scofield na Bible chung chang ale khabuzia chu ani hele khabu hian darbi ngai dan zul azui hle a mi thiang hlim lor ti thu po hi apom hle bok Scofield Reference Bible chu alo lara US Evangelical Church ho chuan an ron le an zirber ani chhauta boka chulam hoya Christian na in ke apen ta ko wang chuan chanchin bu le TV lama te biakin sarmon thlengin mi thiang hlim lor ti tongkam chu ari chhawmun tela an ngai dan te po chu chulam chu a hoilo thei talo ani en tiu na thatak pakhat chu left behind kal san tak te le khabu baptist ko ran shwai tu tim lia ziak ti le khabu khani ani hi baptist ko ran shwai tu ani a hele khabu a hian mi thiang hlim lor chung chang zi ani a hele khabu an tlang zat hlim chuan hian makta duai chuang a sal hala movie ate po voi duai lo chan chho ani tabuka Nicholas Cage chan na left behind po kha hele khabu be chana siam hi ani a tuna chuan mi thiang hlim lor ti hi Christian te zinga chuan thilar tak ani ta renga kan hriat angin Bible ai ro chuan kan hulem lova chuti ani chuan mi thiang hlim lor ti thu chu Bible pia lama phobel inzirtir na te po ati thayang chu khovel top chung chang soita ka chuan Harold camping hi ihan soitel le lok te ang pastor ani ba ka radio lama thupuang tu ani a ani hian chiar kop mangin mi thiang hlim lor lo thlen hun tur ka chut chuak ati ve mau maya a chut chu am sak ber chu sang kha jako som ko le pali September ni ruk kha ani a engma alo thlen tak si lawa chuan ka chut sualani ati ve ta thunga avoi ni na ta na chut thale ta a mei ni som ni pakhat sang ni som pakhat kha mi thiang hlim lor hun tur ati le a hei hian bitam tak atiral khel nge a then khat te phei chuan anin le lo te hial an lo shala wa se hei tun thlengin engma em chu athleng lo chu ani a hetiang khovel top tur shilong na hi thil thar ani lova thang thar an lo pianga an hun laia khovel top tura bei sei po an lo thar zel ang hi ani deuh ber mai hetiang lam shilong na ka hriat chang hi chuan mathaya ziaka isuan khovel top hun tur asoi chiang tak mai a ziak kha ka hre chuak thin
ani le dar kartu mai nan shelawa pa chawina hria ati kha kovel to phun tur shekher lo mai la in pei renga kan om hi angai zo ani